Hei tunah hianin an en vel mek a an thlang tan em chu ka hre lo va amaherawh chu helaiah hian aw hei a dang a lo thleng leh a tihian mi hi sawmsarih vel an nia an vai hian tihian kan hotu nu helaiah hian a awm a ani hi kan ahh kan thiampui nu kan tawng lettu ber a nia. Tihian engtin nge ruahmanna an siam ang va hianin kan sawi tawh ang kha mi sawmsarih an nia an khawngaih thlak em em a an awmna hmun hi a vawt a umm Darzoram chhungah mahni se an awmna hmun lai hi a vawh na lai te ania thawmhnaw lampang hi an nei tha bik lova ehh. Mutbu lampang te nen tunah hianin branch yma hmalakna in ti hianin umm thawmhnaw hrang chi hrang hrang kekawr te kawr lum te lukham te pheikhawk thlengin ti hian tunah hianin heng kan unau kan ram chhunga hnathawk labour kan tih mai ang chi te hi tunah hianin thawmhnaw te kan han pe dawn a. An en vel mek a tunah hianin kekawr te pawh hi an rawn thlang niin a lang a tihian hei a thenin kekawr a thenin khutah khuanin thawmhnaw an thlang bawk a umm an mat an scan mat nge tihian a au lauh lauh mai eng tak chu sawi ang maw. An kekawr thlan ho hi tha tak tak a awm a ihh second hand ah han ti dawn in han hralh dawn ila cheng zalenga man tur ang kha tam tak a awm a tihianin an duh an han thlang a khulaiah khuan blanket mutbu bik a kha a sem a sem tur a nia. Tikhuan pakhat te te in an sem phawt dawn niin a lang a helaiah hian kekawr duh in kekawr an lo thlang leh a fel fai taka thil tih hi chu a har ang a amaherawh chu thei ang thei ang tawk tawk ah ti hianin kan hotute lampang hian ruahmanna an siam mek a. Felfai taka thil tih hi chu a buai thlak ang amaherawh chu a thenin a an neih an neih teuh a then an neih loh inchan loh ang chi te kha thil a awm ve thei a nia tunah hian ti hian an thlang lai vel hi en phawt mai la a then chu.